tunchuma chuan Zodiac Killer chanchin kan ngai thlau do na Zodiac Killer hi kan ngai thla in kan sheto pon karinga mase tun hnaya a case update nen karon soido na ni Zodiac Killer tia an soichin just the Zodiac tipua lar mai serial killer pakhat chuan a victim pangalai mai chu a that ni a shatania nima chila ama ngein mi somthum pasari lai mai a tha thu asoyani Zodiac Killer pa hian a victim masaber chu kumsang khazakwa sumruk pariat December ni somnia a beya Venezia California rama aniya Clairol pakhat Betty Louise Johnson le abial pa David Faraday te chu Lovers Lane spot antia chuan anin data an pani chuan Harmon Road konga an kar chunga an oma chutia hlim taka anin kom lai chuan an kar dina bulcha chuan mi tu ti sha lau chu a karin aron ding veya kar khal tu chu a motor changa ron chhuakin Betty le David te kar omna lam chu pan dingin Betty chu a hnung lama voinga lai mai a kap thut maya David po chu aluwa ka ani bokani police ta chuan twal thatu chu an zong ngala uluk taka an han chui po in ati tu om emo hanrin hel tur tak ngial po an she theilawani thasari alo liam le a July ni li kumsang khasakwa sumruk pakwa chuan Zodiac Killer bok chuan Darlene Ferron le Michael Magot chu Black Rock Spring Park a beile ta a Darlene chu a hliam tor lavin a boral ngala ma se vanei thak tak main Michael chu adam kho chhuak shamani Michael chu dam kho chhuak shamin be an to dan te chu police te ashila a soidanin a chianu Darlene yan chuan parking lota an chodona chutia anti ti level chuan mi pa pakhat hian aron pan thut maya ti chuan an chian don chuan aron kap ta thut maya an thi ve ve anga in miswal chu akara lutin atlan bo ngal ni in asoyani Michael chuan an ma ni be tu pa chu a mo ngai mi ani lo thu asoya in mel magna thila in be na thleng ni in a she theilawani chu palan dan te po chu asoi theilo maya miswal chu fit nga le in chiriat vel sang ni in asia a paun zare sumko panga emo zahni borvel ni in ashebokani sambuang toilam ania mailian le hlailam ani thuwa soiboka Michael le Darlene te be anni achanga darkar khatvel chau liama chuan maktak main miswal chuan Darlene le Michael ate liam tuara an omna par khlat vaklo payphone chu mangin police station Naiber Vallejo police station chu akola twal thana chungchang karon report du atia chupa chuan mel khatvel le kahla Columbus panna parka son Clairol pahni tha annia kar uka an chuangang selaipo 9mm man ani alauti thlap maya chu mai baka Clairol pahni te chu ka tha ani nikuma po anni angrwal chu ka that to bok mangcha uleti in police station a report a theluta angei version pa ani Darlene thi achanga ni somni paruk alo liam le chuan San Francisco newspaper te chuan lekhathon pathum ngot mai andonga Zodiac Killer lekhathon ania lekhathona chuan number code hi ada vek maya a soidanin code chu an thai re anga adi thiam te chuan ani na diktak an she thai mai don ti in lekha chuan asoyani San Francisco newspaper te chu vaubokin athuziak chu an newspaper a an chutir lawani chuan zirtop ni zana chenga inchanin mi athale tur thu asoiboka September ni somni pasari kumsang khazakwa sumruk pakwa chuan college hezerlai pani Brian Holtnell le Cecilia Sheffer te chuan an kar to phun mangin Lake Beresa a an chola chutia dilkama an chhudun lai chuan Zodiac Killer chu aron lang ta thut maya Brian le Cecilia te hena chuan in thil karu ringot don ti in ashila an kutle ke te chu a phwar be saklat bokani adu ang thala ngeta a phwar be nu chuan a chemte chu phorin lainat na omhlek lo chuan a vitle ta mia mayani hemi chumpo hian vanei thlak tak main Brian chu adam kho chhuaka nima sela a chianu Cecilia ero a hliam tor lovin a boral ta ani Zodiac Killer chuan ama poi khoi nge ani ti lannan police ten an sha theinan Brian kara chuan a ma a ale khathona azia tel Zodiac sign te chu azyak buka chu mai baka apoi khoi ni chu September ni somni pasari chemte mangin ti azyak lang kwaw boka ahma a ati danang bokin
poi khoina thlena muna changa hlawak lawa chang chuan payphone a hmanga napa police station te chu kolin poi khoi chungchang chu a hil le ta ani tol thana ka report du e Volkswagen Carvara an lo omang keman ka thatani ati kherbok Brian chuan an mani beitu landan chiang takin soi thei anei lawa a chan chu miswal chuan korlum lian tak alo hatlat maya max avo aboka a korluma chuan a symbol zodiac sign a chuang bokani ome tha alo liam leya October ni som pakhat kumsang khazakwa sumruk pakwa chuan San Francisco a taxi driver pakhat Polstein chuan a taxi a mi pakhat hi a phora nima sila passenger pa ngai ani lauti reng a she silawa Zodiac killer alo niya high class ho chen na San Francisco venga chuan a jopa miswal chuan ama phurtu taxi driver chu a that zui tamaya mi te chuan ruk tumna kalfu lawani anringa nima sela atuklo ka chuan San Francisco Chronicle newspaper te chuan lekhathon andonga kei Zodiac sign killer hian nimina taxi driver kha ka thatani ati chanan envelope chunga hian taxi driver kor them thesen kaipo karonda e ati thlap bokani a symbol Zodiac sign da boka athuziak zela chuan school no pang hau hi target nom tur takania engtika emo chuan school bus stopin lambunila a tha ang ti chuan bus malama changin kapta vak maila ala ti zui hei ba ka hian lekhathon dang andong le ngala lekhathona chuan diagram hi alauzia ka school bus a bom akam dan tur velania lekhathona wang chuan police te alinra ring na sa hle maya an district chawa chuan school bus te chu uluk takin an veng china anin thlada manlo ani ber hetia police te malak na wange ni basa chuan bumpuak engma shiat a omlova November kumsang khazakwa somruk pakwa chuan Zodiac killer chuan San Francisco Chronicle newspaper ten hena chuan cryptogram a thon leya cryptogram a chuan character sathum somli chuang a oma cryptogram chu lelin tumin cryptogrammers te le professional tak le cryptogram decode thamte anchang rwala an hanbei chama nima sela cryptogram chu an decode theida chuang lawa December kumsang hi somnia khan cryptogram chu anina ang takin an decode theida shama cryptogram a chuan he thu hi anjaka minman tumin nuam intiviam lo mo ke chuan mi ka tha cheu towa ka thi huna po katana thok tur sal ka nga to ani nangni chuan thi in hlawa ke chuan ka hlau ve hleinem lo thi ta po ni ila kanun le na tur paradise a chuan nun nom tak ka chen don ani atia march ni somni pani kumsang ka zakwa somsari pakhata chuan San Francisco Chronicles newspaper ti chuan lekhathon andung le ta a an editor Paul Avery chu aron thon nge ani lekhathona chuan September ni ruk kumsang kha zakwa somsaria meiche pakhat donala sibauta chu ama ruk baw ani thu aron soya donai chu hotel le restaurant a nurse na thokaniya September ni ruk kumsang kha zakwa somsari jingdar ni le achan vevela chuan anha thona an boss le ain lo na pa in phone call andonga phone call a chuan mi pa pakhatin donai chu chungu thila khwa achwa san tur thu aron shiatira January ni somni pali kumsang kha zakwa somsari pali a chuan chronicle se chuan lekhathon andong le ta a lekhathona chuan mi a tha chungchang engma ajakshan lawa nima sela he lekhathona hian ME is equal to 37 tile SF PD is equal to 0 ti ajaka he lekhathona wang hian mi ten Zodiac killer ran mi somthum pasari lai a tha to anring pha ani mi cheng kha chuan poi khoi tu hi mi pa pakhat chau ani anring lawa suspect enge moza an om manani suspect ma saber chu Arthur Lee aniya ani hi kumsang kha zakwa sumko pani khan abaural to nge ya Arthur hi voitam tak police ten anlo kom towa ani hi rinhlel kai ber aniya poi khoina mun hnaya alo fu thin bok nen ama vek hian a thiante bula mi tha chakna thinlung a pu thin thu alo soi to nge ani kumsang kha zakwa somsari pali khan kumsom pani mi panau pang a khwai khema wangin man atok to boka kumni chung lung in atang bokani rinhlel omviau ni ma se victim ten Zodiac killer landan a hmu nen chuan anin anglo na samaya papakhat Lawrence Kane po chu suspect ani ve boka ani hi rinhlel ani la hian
kumsomli panga upa ania criminal record po anga viau bokani ani ba ka hian Richard Marshall po rin hlel ania Zodiac killer manang chi typewriter te po anei bokani ani ve thung hi Good Times newspaper a thuziak chin ania Zodiac killer an lekha athona a manchin words le phrase te a mang chin ani nimasela heng hau hi tuma evidence kim chang neya man thei tuma anum lovani ti chuan kumtam tak liam nu kumsang hi sompariat khan Vallejo Police Department te chuan Zodiac killer a lekha thon andona chang chuan DNA lak chho an tumta a stamp achang chuan DNA mu thei anin ring ani nimasela tunthlengin stamp pa chuan DNA 100 hlel tur om an la mulova Zodiac killer hian a lekha thon veka DNA an mu thei lo na chan chu akut mora glue a hnoi chin wang ni in a soi bokani ti chuan khovel alo changkang zela pol pakhat the case breaker an ti te chuan Zodiac killer case chu an khoi veta a an pol hi FBI agent retired to in hlom khom an nia member somli intel khom an ni anti ma hian private investigator te forensic expert te consultant federal agent law professor te an telani an pol hian Zodiac killer chu an she to ni in anin soya suspect kan soi hau zong ero kha chu an ni lo vekani the case breaker team te chuan an suspect chu papakhat Gary F Posaniya anrin hlel chan chu kumsang khazakwa somruk paruk khan meiche pakhat Sherry Itwal thina chuan Gary hi anrin hlel bera lo niya kumsang khazakwa somsari pakhata khan LA Times newspaper te hena chuan lekha thonin Zodiac killer chuan Sherry chu ama tha angin alo soi towa the case breaker te chuan Sherry thatu chu Gary ni in an shasiya alo ni tak chuan Gary chu Zodiac killer ani ti na ani dona heba ka hian Gary hi anupui stepa anam thluka wangin Groveling California kumsang ni somparuk February khan man ani to boka anupui kumsomsari panga upa Mary chu adam khochhuak hlau maya anupui chuan Gary chu miswal tak kuthak chin tak ani thu asoyani an chenom pakha chuan Gary khosa zia maktak chu Zodiac killer ani aring hial maya police te asia tir ve bokani Gary hian kartin voinga silai ka a practice china chiam pakhat leno pangve tak anaya wheel ni in an na thona achanga inchar ania he a chian pa wheel po hian Gary chu Zodiac killer ani arin thu police te hena asoi ve bokani nima sela evidence chatak a omchang lawa Gary chu Zodiac killer ani chem ti finfia tu tur engma an nei chuang lawani tuntheng hian Zodiac killer chu shiat ani ta chuang lawa engkim mai chu rinhlel thu vekin chui alani meka